zo te ho hin lo in mu khom mek ui ho nei do don wangin an ho tu nu chuan an chet lak dan tur tho khom turin lo ti den den hloma pakhat chuan hne don lo wangin in surrender me tha ti thu soi lai chuan a per thlanol pakhat dang le thil pek lo rot chu a per thale nol bok a pathum na chuan I engma pok la soi lo kha ati thanu nuwa pakhat chia bang ta khur zoi zoi chang kar ta mu thu shilin chu ta killer ming le number om chu muwa an hire thei chuan an tan ol samarin thu shil bok an ho tu sa thop ti hriat takin rei vak lo a 7 chu lo lang nga la professional killer ka ni angin ati lai chuan amera saka vaina ke chu la son phot turin lo tia chun zomin professional killer ka ni angin ngati nge ka tingai lo a hun le mun hria ti kata na tok ni chu main ui ho headquarter a chuani target chu ui ho tu pa chu ni that chu ui chu thi khopang ati lai chuan ho tu nu chuan that kher lovin amit kom sak ringot turin lo ti le ta ka chuan a that hlei hlei chu a mun a thleng chu security chu tight hle gai ba ar tui chuan uya in ti changin alu thei shama ma se be se lo tak me a an lo zau thau hloma bangin theilo chu api chuak thei shama room pakhata hen alu thlol bok chu tian lo en tak thapa chuan tho kangin chera thu chu target ani le ni lo chianan thalak chu en wata a thalak ang lo takin a taka chuan lo ro thap hrepa a veng tu te chuan tin ngalin an la hmu ngai lo wangin a hming soi tu chuan lo tia 7 chuan ro thapa ni thu chu a changa ma se hming in pek dan bi kan lo nei hi nia an hming ti ra bo ti om zel thun lo hrile ta ka chuan ro thapati kha chuan nickname rigot ani thu hrilin bo thapa zawk ani thu chu a chang le wata an ho tu pa chu ron tong chuakin bo thapa moi nia 7 chuan bo thapa nge ni thu lo hrile ta ka chuan an ho tu pa chu sata hle helai muna hen bo thapa pakhat chi om ti gan thria chuan chu keima ka ni baka mishing rim nam riawa ka hriat aluminium ati lai chong guard pakhat chuan ui tak tak ani le ni lo fin fia dan thadeu hriat thu lo hrila ui ten an sim thei ngai lo chu ek ei hi ni man mualum lai ei wat tu chu atia 7 in aim satura ti chuan a hre lo na sa hle ei zo mero ati nu chuan gai ba ar tui mang chuan siam let lein an ho tu pa mi tak tum chu zuang phei tang hala atar mi chu ke rop a hlotling mo ti lai chuan a hlotling o zong lo sunglass a voi mo ti kha a chala zo ka da hi lo nia a mi chu te ro te hi lo ni a soi fia lai chu rem chang a lain a mi chu be le hala ma se lo man tu ron tir nge ni chu zot ngal bok ma se 7 chu soi lo tur thu hrilin alo man le a top na na hril lo ni chuan a tha tu thu hril lai chuan alo man le tho soi wat ro tu nge ta zet ti chuan ho tu pa chu thin rim ta hle a guitar chu laina magic chu manga aron be ngal bok boru ka chuan kang orin a bak che phor ve ngal tia chuan alo hlap per sak ngala adong hal char char bok ma se mak tak main avuak na wang chuan hun kal to chu ngai to na ron lang thuta ama chu dang lam hal vek a bak che chu ol sam ta controlin a guitar chu ti chhe saka ui ho tu pa chu zam hal hle ti hriat ma se ron har chole thuta wangin ui chuan ron bo le a hap don ti a chuan a top chat a thalak hlui chu la kangin a nei thei dan chu zot ngala koi te thalak ani kha chu ti ve bok ma se ho tu pa chuan miawin ron tir chetro
thon thu sei takani ama chong kholaya zai mei thin ui ka nia ka zai ngai thaturin miao chu roin lan zia thin reivak lo ka ngai zong thuaya ka phat san ni chuan ka mit min kom sak tur thu te min hrilin kanin hmangai hle thin ma se ni khat chu uile zo te in thla chong theilo ti ka hriat fu wangin be se ai chuan ti top chu thain ka hreta zoka hre tak chung chuan ka kalbo san ta ni seven chuan chang to pa vio ai ngai mi ke chuan ka tilo i hril miao lo chuan tinga hriat thiam theang ni athu soi chu ho tu pa po chuan di ka ti ni om takani helama zo te ho chu in do turin lo in pu cha na sa hle to hi nia ho tu nu ina thlir dau dau lai chuan zai ri hi hret atlat me ho tu pa chuan zai mangin thilom zia chu hril ta veka ui mol ani zia te apa sial zia te chu miao chu thu soi chu ring hel deuh reuh ma se ho tu pa na ti tak tak zia hril pa kwa ta ka chuan anin rem ve thei ta engkima fel to ta ka chuan indo a tul na om to lo thu hrilin ami chhor pa po kha ati boina wang le ama mit nge ti men sak wangin a hlo po pe nge turin ati bok boina dang om le don ni mel bo thapa chu killer wanted li sa om ve wangin a target me ka lo ni ma se miao chuan lo veng vata ho tu pai na mu chuan ama bok khamo ho tu pa ni okong lovin seven zok lo nia athil ruam han mek chu cho boi du lo wangin pit bo thei dan rem changa da pangai don ti hreng hala miao in naute ho au khom tak hlowa chuan anin bei boi lai chuan atlan chengal wang wang ahim chin nia hriat na lai thlen chuan chol zokin den ther ther ve ati lai chuan 13 chu ron lang le hala